thir tu le ngai thatu te chi bai vek ule ni so pakat thanga sang ni som ni panga pathian ni ania nimin tlai lama Pakistan lamin inka hayan bo chat nu khan inrin ni zan dar som pakhat le chan ver thleng inka na thlen nu in zanlai vela tang khan inka thom emo dron thlok thom te re tari a tokin lama chuan ram ri hnai kho sang sanga te chuan nun phung po apa ngai vele ri to voin lama enge thleng sun zom don ti ero chu ka shelo na in ton din huna chuan LOC a po inka na re ni in report ani ni zana inka haibo chat ani khan India lama Nakruta Army Station chubai ani a sipai pakhat a hliama mundanga BSF sipai pakhat thi in midang pasari an hliam bok nimin lama inka na khan Pakistan Air Force Squadron Leader Usman Usaf suat hi ve bok Indo hun lai hi India Indian Premier League IPL khelai ani a Pakistan a po Pakistan Super League PSL khelai ni ve bok heng li ti khel chun zom thei ani lo awangin ramdanga kheldan an ngai to a Pakistan hian UAE lama khel an tuma khel thei po anin rin veu lain UAE hian an lo rem ti lo ani India a chuam nak tu ka tang hian khel tran thei be se ani thung heng li ka hian ramdang players an om ve nual awangin an ril ru abuai vel he a PSL a ramdang player te phei chuan Pakistan sipai hmun pui rowal pindi a lo va thleng hmana an kap thla MT le an hna ava thok MT ero report kam huzui ta lo tin nimina nor khan airbase be ani khan Pakistan thlawna lian C130 chu chhenge ti fin fi ani Indian airbase ro khoi hmun ma chhia omlowa Pakistan lam airbase ro hmun rat lai ti chhat ani Sabas airbase te Jacob Badat airbase te Norkhan airbase te Royal Pindi le hmundanga mi te chu na staka chut chhat ani Pakistan PM ero chuan hne na an changchiang hne ni in a soi thung Turkey la kalung oilo India mi puite chuan Turkey boycott turin na satakin ma an la meka boycott Turkey ti chu trending mek ani Turkey hian khwal jingte tangin sum ala lut tam hle a chung ringa chuan India mi te an tam ber ma se India ramatanga tourism lama asum lak lu ero atlem phar to don di ti a hriat thei Turkey lam product shim po hnol vek turin India mi puite ngen kan ni kan Turkey serial te hmonam te takin kan le en theilom ang em vai ho hi chu an ril ru a Indian rep khopa an series tlengin an boycott vekang keini lam hi chuan kan ngai ho le deuh mai thei series mei a ho lu tuk ti in enga ma kan ngai ka ring lem lo vai ho ero chuan hmel ma te series chu an en du teuh lo International Monetary Fund IMF in Pakistan hna 1 billion lai pe karam ti chungchanga hian India mi puiten lung oi har an ti tak zeta free ka chet na India ina do mek laia a doram hna sum tam tak pe khi an thiam thei lo ani ke ngei po hian ka thiam lo hemi chungchanga hian US le China te thuk takin an in rol ngei ti achiang box si lung oi har le zwal Pakistan hian engdan le thuthlung ma an ngai poimo si lawa India beina turin ral thom achalut wakang ti a hlom tak zet ani Indus water treaty suspend ero alakal tuanga tuilama buai chu Pakistan hian alama chhanri don ani ole khati zong kha kan ron ti chhuah thei chun ani a kan channel te minlo en sak thina wangin kan lo me